Aw hei tunah hianin Angels Delight Restaurant ah kan chawl a, kan awm hei kan camera man hi Pu Thanga a nia, aw hei pineapple juice a nia, hei green apple a nia, kei hi coke a nia maw, aw vawiin chu Pathanga min treat vek a. Chuan chawhmeh te hi siam sa vek in lo te a hei tui te hi maw Siam te hi vun in uluk lutuk a nia kha vanga hmarcha pawh ei tha duh vak lo ni min hau min hau. Tunah hianin Dilzang Resort kan kal a hei kan thleng der mai a maw a rawn vlog zai zai ang alai hian hei aw tichuan lai hi parking deuh an siam a nia u lo kan dil chu a awm maw hello Siamte Usang hello aw hei Usanga min lo buaipui tu nia maw khulai khuan dil chu a awm kan en ang hello hello aw tunah hian hei. First vlog ah sawi sawn thla kan la dawn a ni aw helai te tam em em a ahh a dil zawng zawng te hi tunah hian an kal vel dawn a ni aw. Hello hello ui Nia tha dawn nuam kan ti em em a ni aw vawin ah hian ahh sam introduce kha hemi a dil a news nge a story gen te aw a chi kha English Come this side. Yeah, this place is Galzang, Galzang Resort. And now we are waiting to drive our uh, boat. Yeah, we are waiting. So this is the lifeguard. So it's not risky. Yeah, yeah. So we'll be having a good time. Yeah. Yeah. Bye. Ui ka chu ka rilru hah lawk e. Tam lutuk nasa ka hlau. Nia aw ka la alawm ka la ka la hei. iPhone hian fiang khawi. Ui enge enge a pal pal ui wait wait wait. It's a drift. Wow nice nice Switzerland vel ang to. Light settings ka full lo in ring lutuk Samtei ka sawi zak aw ka roommate plus min duat em em tu na single kan tih bawk a aw then a lai mi hi sang sang a drummers kan sawi leh ang hlim hlim in a aw drummers thiam a tih deuh kha tiang chuan sawi fiah mai ang aw en aw guitarist lead guitarist bon lutuk Sam awmia nuam in ti em Nuam lutuk sang Dami nuam i ti em Nuam lutuk. Aw tunah hianin ih Soso Cafe aw a kal dawn a tah hian Hi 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 chuan helai hi an lo kal chhin a aw a nuam a aw lighter te pawh chuan hei an decor te hi mawi reuh lutuk a. Chuan helai hian U Sanga Lian Go Sang Hi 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 Ama pe best friend ania chuan So how is your how is your shooting for the finish finish? Nuam hian. Ah kim lua zing sang nai 5:30 a thar ina maw zo pan. Okay chuanin kan lut ang aw. Wow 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 hei lai hi dawr vel lo awm a chuan chips kan duh duh kan chah thei a mahse hei mahni vekin kan lam dawn a nih chu maw chuan hei cake te an dah a chuan helai hianin an mahni serving ho a awm bawk a chuan helai hian juice hrang hrang a awm a chuan helai menu vel dakin a ka lo ti lang aw hi lemon puff kan tih kha aw tui lutuk a. Heta spicy chuan heta wai wai kan chhun tir a la Dominic hi la teh kha ka ti lutuk a zoom rawh a hmui chu zoom hello hello Domi hello bye kan ti le man lian a He pawh hmel tha pa hmel tha pa hmel tha pa ka ni hmel tha pa a lo thleng a aw nichina ka sawi tawh ang khan aw hei momo cappuccino ania Chuan ahh apple tonic te espresso te chuan siami chai hi Tonic espresso aw tonic espresso te ni chu aw wow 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 tui dawn lutuk. Awle tunah hianin hei kan order dawn a hei a la awm teuh a hei lamah te hian vanilla maw black forest te ang khan hetah hian lemon puff hi Aizawl ah ka la ei chiah lo a hei hi ka try chak a chuan hei red velvet te pawh i tui dawn maw helai hian lemon pang mi mi te siam thin awm a. Waffle maw waffle maw the pronunciation is and donut te a awm bawk a ni a kan khuar dawn lutuk a ni a no en zel dawn nia oh hello hello tunah hian Sosas Cafe ah kan awm ka tih kha aw tunah hianin menu hi hei an dah dan hi a easy lutuk a nih chu chhan chu expensive lo ta lehkha khawm khan hmang a chuan hei te triangle ang khan an siam mai ta maw hei te Sosas Cafe tih kha an zai an ziak mai ta tichuan hetah hian hei hot drinks a awm a chilled drinks a awm a ice cream and dessert a awm a griddle leh non coffee a awm a tichuanin hei an menu hi a priceless lutuk a a man tlawm a maw eighty ninety tih dang vel to lo lutuk a ni Aizawl level ah hi chuan awm se to dawn lutuk a chuvang chuanin hei an menu hi ih ka like tawp a tin hei apple tonic espresso hi tui lutuk a chuan ihh paute nanga na order pen Cappuccino cappuccino ah cappuccino an tih kha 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 tui em em bawk a aw chu kan in dawn ni aw in lo enjoy zel dawn nia aw ka rawn post dawn. Okay, please like and subscribe. I've got miracles, oh miracles. I need a little miracle. Yeah. Miracles, oh miracles. Count your miracles. 1, 2, 3, 4. I can't even count them all. You help me steady. Hi hi aw tunah hian hei RTPCR test kan nei zo chiah a chuan sanga hi engkima min lo buaipui tur maw engkim min serve sak a engkim min buaipui a chuan ih thangpui chu worshipper ania maw worship leader a siam pen pen maw professional pen pen ni maw. Aw hei nuam khawp mai nuam kan ti lutuk a maw helai hi. Aw hei tunah hian chaw kan ei dawn a hei a la a fresh zia chu maw khu luih luih mai a ni chu maw helai hian siamtei te an awm bawk a maw kan ei mek zel a e khai tui miah miah khawp mai tui tak a ni tui tak maw. Ya a a a a Oi. Tun Pu Thangtanu abanga na min pen nun ne mina a mate mo selfie thong pe din mina banga hong pek ding. Scrunchie skin kapal. Eh, ah, lundang. Kut ding mo. Le, la photo. Ah. Ah, nem nem hong piak pen hi mo hoi dan hi yellow hi na hi purple. Mo hoi la lungdam la a. Hi hi le Aizawl ah chuan maw hi khi chu sawm nga te aniang maw. Ki ho kik ding aw siam maw text tawh aw. Okay. Sorry. Awle tunah hianin pathang atin atang kan chhuak chiah a. Hetah mawi mawi te city a nuam ten min lo thlah dawn a. Aw tunah hian kan kal mek a ni aw airport ah khan chanchin ka lo sawi zel ang a chuan min duat em em a pathanga te hian chuan dam chuan dar 12 leh tih velah 12:20 velah ka lo flight dawn a chuan dar khat velah khan lengpui lo thleng tur a ni aw. Tin hei kan chhuak tep tawh a hetah ka pu te pawn lo awm ve a nih hi aw. Ka pu khawi vengin ni a aw Aizawl maw dah hian bawngkawn ah nia keini chu Laipui tlangah kan awm a helai hian sorry na mi tih ang thlawhsawh chuan i lo mi min lo thlawhsawh chhuahsan tep in chinah heti zing khan dar 11 leh chanve te a inhmuh tlat a mak e tiraw. 11 leh chanve let awm a he a ni. Sorry vawiin chu khai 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 a khai. Khai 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 kan thlak chak tep a.